Ole, ka channel ka lo lom le fe ka cheu. Tun tu ma chuanin movie munom tak mai road train ti kan clear ho le do na ni. A movie internet chu mun pakhat Australia outback kan ti hmuna nia. Chutlai hmuna chuan thian ho pali chuan an sin kong an lo zo ve me ka ni. Kong laka chuan chol ha damin buk pahnia chuan an in thena. Ten pakhat zo ka chuan Marcus le abial nu list te chuan om du na. Pakhat zo ka chuan Craig le abial nu ni na chuan om ve bok. Chumi san chuan Craig le ni na te chuan engomote te an ti du na. An thoma chuan list chu lo harin achak ve em wang chuan Marcus chu avathlema. Mase Marcus chuan alo pei ve lo. Nakina chuan Craig te po chuan an lo zo felta a. Atu ka chuan Marcus chuan ngei om deuh taka list chu lo boi lutuk lo tura shilin. Craig chuan abial nu thar chu a hne le vat tur thu chu a shil boka. Ani na taka chuan Lisian Craig hi angai zon ruk wang ani. Ni po chu ron kang sang selin ni na chu ten atanga ron chuakin chutlai hmun moina te chu a thlir huala. Chumit nuwa an chua le ma in tuk thruan te chu an ei ho le a. Nakina chuan Marcus le Craig te chuan in biak na nein Craig chuan ma a thil thleng wang kha ni thatak takem ti in a ron zota. Chumi omsia chu heng thiam dun pahnih hian ma in engemaw in hmu thiam lo na an nei to ti na ani. Marcus chuan boina a nei to lo ani ti lan nan a ron lui ta sanga. Chumi hnu chuan an sin kong chu zo le ta zelin chuti lai chuan an hnunga trak lian set mai ron tlan chuan huta a. Atir chuan Marcus le Craig te chu chutiang trak lian road train an tiang chi atak nge ya an hu ve thei hlau chu an lo hlim hle a. Ma se trak chuan an hnung lam kho mu zong zong chu ron hlia khu ta vekin an motor chu ron suta dota. Chu ve le Craig chu thin rim hle in chan let na na le pe le ta saka. Lis chuan a kudzung lai lo ti pirwa bok. Marcus chuan Craig chu thil at thlak ti chun zom lo tura shil ngalin an motor chu anu ta ani wang chuan a hmel hem lo hlau ani. Takpo chuan phubalak nan an motor chu ron sule ngatin an motor chu alum ta pop pop mai. Car chu chehne hle in Craig ti lo zong chu an tha a. Craig chuan a ban ru ti tliakin a ru chu a ron pir chuak thei nge nge ani. Ni na chuan lo boy sop ngal sok sokin a ban chu or tir ta boka. Marcus po chuan a eng songa thil thlir ram sam tumin kar khat chung tatur ei turan nei thu te chu alo soi ve boka. Ma se ni na chuan lo pot chatin Craig a hliam chu an atle thu le enkol na tha adon fat tangai thu aron soya. Chuti lai tak chuan a hma trak ron sutu kha highway thlang dewa lo ding lua chuan huta a. Chu ve le truck driver chu a in thiam lo anga. Poyatuma niang tia ngai to in Marcus le listed chuan driver petur chuan an kal ka ngala. Ni na le Craig te ero an lo om thung. Marcus le listed chuan truck om na chu vathengin ma se driver reng reng chu an muta hau lova. Chumi hnuwa list chuan an hnung kong kharin kal tlat chu hon lo tumin ni na le Craig te po chu an ron lang ve chi a. Marcus po chu driver thutna a chuan thulutin truck kal mai atum thu chu a soita a. Pon lama Craig po chuan truck chu lo thli rengin tatang chia chuan a ngai tuana aron mu mal lo chana. Chuti an omlai chuan ral khata tanga silai kap thoman sheta thut mai. Mi pakhat kor ukha hian aron pan me ka. Chu vele chu pa chu truck driver pa ani ringin an laka chuan a thin rim ani chu an ring ta a. Driver chuan aron ka mai an hlo awang chuan trucka chuan lutin Marcus chuan truck chu atlan pui ta ngala. Tuk verte chu ron kap thoi fua in ma se chu pa chu an tlan siat san thei ta ani. Tui tle ma zong an la nei awang chuan khodot le lama in khal thlen chu an tum ta a. Thil thlen dan police lam hriat tir ngalin radio chu ama chuan aron nung ringot boka. Chuti an in khal fe nu chuan an vai mai chuan an mut hutta veka. Mumang makle lo om tak chu nein ni kho an ron hriat le meu chuan kongte takte a lo tlanin
tlang lampan chuan an lo tlan dai towa Marcus chuan highway kong sau taka tanga an pension lai chu a hreta ho lova chu baka truck po chu tinung thei to lovin lo ti thei po ni se alen em wang chuan in herkwal chu a thei don chuang lo ani chuti mek lain crack po chuan a hliam chu na a lo ti to hle a ma se adin mun chu a cheto tak set ti ero ala hrethiam bik lo nakina chuan list chuan an tlan pel tak in te a hmu thu chu a ron soi chuak ta a chutlai hmuna an kal mai a ngai thu chu a ron soi ta boka ti chuan ma ang bokin Marcus le list chuan in te omna lam chu an pan le a ni na chuan crack chu a lo ompui le bok chuti an kal lai chuan Marcus le list chu in hau thin rimin ti chuan ma a crack nen anin hmu thiam lo na po chu list le crack chu an lo mudun wang ani ti ati chiang ta a tuna an jin ho po hi anin kar le anin chen chatna te siam thatna na an ti wang alo ni Marcus chuan crack chu angai dam to lain list chunga ero chuan ala lom lo hle a chuti mek lain le lama ni na chuan lung chu charin chak nung chu lo hona tum ve meka ma se a hun thei tak lova chuan atengki te chu en le in ma se atengki chu alo ruak thak mai ama ero chu chak noya chuan pipe omin chu thil tui ril sen mak danglam tak luan tirna nan lo mangani Lis le Marcus te po chuan highway chu an lo vathleng to a ma se Marcus chuan omnu fual chu tumin motor lo tlan chan chu atumani Lis ero chuan lo thlop lovin ama a inte zon mu mai chu atum ta a chumi hnuwa truck lampang ron lang le in ni na chuan thona thlop chu a muta a chu vele chuak ngal vatin an ron mu theinan thingrong hmang chuan mai che matum ta a Craig ero truck chu nga omin thil mak tak tak chu a mutan ta a ching hnemit sen vek le thalera van lo sen phut mai ta chu a muta chu ani chu vele ron har thutin car seat kwa a chuan chabi om ti chu a muta a ti chuan chabi chu la in truck nung lam hun nan chuan mangta a hun vele lutin alu rual chuan ching hne u thom te chu ala hret chu theya highway lama po Marcus chuan motor chu alo la chang ve meka atui hal to em wang chuan botol ruaka chuan zungin a chol hal ti ren nan chuan a zun chu alo ina chuti lai chuan ma a an hu pa buk kha silai nen ron lang le ta thut mai chu vele Marcus chu atlan cheta ngala Lispo chuan in te chu lo mu chuak to in ma se ro san to hi alo nia achunga chuan lutin eitur ni om tak trin hi avamua hong ngalin ta chuan traka thil sen mak takang kha alo oma aril tram to em wang chuan chu thil chu a in ta thuai mai chumi hnuwa mihring phei khok le thomhno lo thler dar nuai chu mu in a hlau lek leka bu chu charin ta chuan mihring taksa them lo om chu a muta boka chuti mek lain truck driver chuan Marcus po chu alo phatoa chu vele Marcus chuan a hlo em wangin botola a zum chuan a han voma tlan chhuwa tumin ma se driver pa chuan alo man beta ti chuan silai puak ri chu a khok tarum rum mai truck lampang po lo lang let le in Craig chu truck nung atanga ron chuakin ataksa chu trucka ram huai om chuan alo thunun vek to a Lispo chu truck lama lo let to in truck chu tinun alo tum ve mek boka chuti lai chuan ni na lo lang ve le che in Craig a bo dai thu chu a ron hril ta a Lispo chu alo hlau thong hle ma se ti vak ngai na om chuan lo awang chuan Lisuan ni na chu traka lut vat tura ati hnuwa an kalvat ngai thu chu a hril le ta a chuti lai chuan Marcus po kha truck omna ron thleng ve che in driver pa kor hachung chuan silai chu alo kenga rel rubuai vek to ang maya ron che in silaya meiche hotin pa chuan traka tang chuan in a pot chuak ta hala maselis lau taka thlop lop mu chuan rel ru chu ron pa ngai le ngalin silai chu ada thata a chumi hnuwa truck lama chuan silai chutinin chuti lai chuan ni na chuan in rents lian tak chuan aluwa aron vota chor mai chumi hnuwa Marcus chu truck nuai lama chuan an phuar bet ta ngala
chuti an phuar zo nu chuan lis le ni na te chu chaklama lon kai le in chutlai hmuna tang bek chuah chu an tumta a ma se an hriat mi lovin Craig kha alo langa Marcus chu ron phelin amit menga tang chuan engemaw sual tak ti atum ti a hriat theia aban ru tlek po chuan alo ti buai to heklo Marcus chuan Craig chu driver pa ama le ama a in tha thu hrilin trak chu an tlan chiat san vatangai thu a hrila chu a hma poa ka alo tum chan kha ani chutia Marcus in thila hrilai tak chuan Craig chuan nek thutin leya chuan a bo bet tangala Lispo chuan motor chu tolhmun tir zelin ti chuan Marcus chu a chil hlum pha ta ani chu vele Craig chu lis le ni na ten Marcus a ruangan ron hmu ma in alo bi bo le mandaya mei che pahni ta chu an thil hmu chuan thong hle in Lispo chu a thil sen in wang kha na omdan chu amak to sot hle a ni na po chuan chutlai hmun chu chua san du to hle in Lis chu a motor khal hnung lama tanga lo en tur chuan a ti ta a ma se Lis chu lo bi bo le da in a thil chu arukin ava in le ta a chuti lai tak chuan Craig ron lang thutin ni na chu adam chua lo tur thu le an pahnih chawa dam chu adu thu aron hril ta a Lis omtak lo awang chuan ni na chu traka tanga ron chuakin chu vele Marcus a ruang lo bo dai ti po chu a ngala ma se Lis lo lan chuan tuarnat lo mel taka ron tongin fiam thu tho nan te chuan ala hmang ta deuh dewa ni na po chuan Lis che dan chu a oi lo lek zo ka ni ti chuan traka chuan lut le in a kong lo en tur chuan a ti le ta a ma se Craig bok kha lo lang le in Craig chuan a hmangai hle thu te chu aron hrila chumi hnuwa Lis chu trak hnung lama chuan a hruai lut ta a trak hmalama po chuan ni na chu a lo mu thlu a ma se Lis tre thoma hriat rual chuan a ron har zok mai trak hnung atanga ron chuak ti hria in a pan ngala hnung lama chuan Craig bok chu lo lang le in trak a siam that zo chia thu chu a ron hrila trak hnung lama lu poya chuan som le in ma se ni na chuan Lis au thoma hriat le ta ka wang chuan ring zo lovin trak hnunga chuan a nam lut ta a chumi hnuwa trak chu khalin kong zo lam chu a pan pui thei ta a kong pui te chu pole zelin ta chuan trak a ti din hnuwa Craig va en fiat tur chuan a chuak le ta a Craig po chuan chua tir turin a lo ngen chia ma chuti lai chuan trak hnuaya pai bok chuan amita la ta hle a tui ril sen lo fara hmu te chuan a dil chu tir ta hle ani chu vele trak hnung compartment pakhat zawk chu va hongin ta chuan an thian pa Marcus in hersom nuai chu ava hmuta a ati sen chu trak khol lama chuan a luang thlata a chumi omzia chu ramhuai trak chu Mihring Thisen hmang a tlan ani paipa thil sen po kha Mihring Thisen ani a chu mai baka a hma in te Lis ava kalna po kha trakin a lo tha to te thil lo in che khom na hmun a lo ni chutiang thil a hmu hnu chuan ni na chu tlan chuak ngal vatin tranpui tu zong chuan a tlan le ta ngala tlan zelin konga chuan motor pakhat buk te phur chu a hmuta a chu vele ni na po chuan a himta emo atiman ma se chuti lai tak chuan ramhuai ti buai Craig le Lis te chu eng tin tin emo sit nunga tanga ron lang thutin steering chu an ron chu puita a chu sakin Craig chuan an buk te phur chu ava su chiat sak ta vek mai an accident pha ta boka ni na po chuan lo la beilet ve tangin Lis chu traka tang chuan anam thlata a chu baka an chuan a trak po chu a che sual ta bok ni na chu ni ko hrilova omin aron har le meu chuan Craig chuan Lis ruang chu trak hnunga bok chuan dalu atum le ta a Craig che dan chuan ni na chu ti hlau hle in ma se Craig chuan a lam tang tur chuan a soma zin kong nuam tak te chu zo dun puya somin zin mi te chu an bitum tur thu chu a hrila chuti a som na chan po ni na chu a hmangai wang le om dun turan ni wang ani thu chu a hril bok ani ni na po chuan lo pomin Lis ruang chu a dalu puita a ma se ani na taka chuan ni na hian lam tang angin a om der ani chu vele Craig chu tlo lut ta thutin kalkhuma tum lai chuan Craig chuan rondor hongin a chunga chuan a hnuk lut ta ngala
grinder lama chuan her som tir tumin mase nina chuan lo vutluin a chuak ngal crack po chuan zui ngalin ram hnuai lama chuan anin zui ta sela ti chuan crack chuan pha in a shokat chuan a man beta nina po chuan a tal chho theina na kiu chuan lo hmukin anin ti boina a chuan bag chu aleng per daya beka chuan driver pa silai kha a omani nina chuan silai chu lavatin crack chu atin tangala chu vele crack chuan pa ngai le to ang taka ron omin a hmangai hle thu te chu aron shila mase nina chuan crack a shet thin kha chu a thi to ti le tunami hi chu ram huai mai ani ti shethiamin crack chu a kap lumta ani chumi hnu chuan nina chu ram hnuai atanga chuakin ta chuan a hma a an motor an sut te kha changbula an lo ding reng ti a muta a chu vele chu trak lo taka tanga kalson vat tura awin mase chu mi te chuan nina an hu vele chuan an hlau ta hle a ti chuan thil sia chu aron tilang chiang ta vekani a movie tir lama khan nina ten silai pok thoman shet baka an mani lampana lokalan mu khan an hlau hle ani kha chu trakina atum tak chu zinmi te chu a chet sual tir photanga chumi hnuwa silai pok thom le mi maksak tak kan hu awanga hlawin ma se ani na taka chuan trakina alo bitum masak te singa mi an nia an mani chan tum zo ka lo awan ni heng thian hoina an hu pa po kha trakina alo nuai shep to ni in ka tum lovin a hlo zia shil tuma ron tlan zo ka lo ni ti chuan sai ka langin top chin nei lo chuan a kwal ka thina so tiang chia chuan khami te po khan nina an mu chuan hlawin trak chuan an tlan tangala ti chuan thil thlen dan po chu abula tangin a kwal thale ta ani a movie top na chuan nina chu ama chawin chutlai kong kho har taka chuan alo oma motoran sut chet tak lama chuan kalin inti lumnan blanket chuan a in tuama engma tilova thungoi rengin khang nu pa te khan an hmalama an ton tur chu alo chiang to hle ani ole ka video clear tu zong te in savai chunga ka loma video dot lia munom zok nen kanin mule theu donania mangcha vekule